Politics ram hnukkhawih thil buaipui tur tam lai emaw ram pumin tleirawl pakhat camera hma inphelh ruak alo ram pumin kan buaipui luih luih le ram pumin kan buaipui hi a ho tih zawk a leng chuan a ho tih zawk. Ehe chutiang te awm elaw? Aw hmang chu IG ah la rap alawm. Awi a ni maw? Tunlai thalai ho hi chu an va han zak thei lo tak tu fate nge maw nih le? Chu chu lawm, an nu leh pa te pawh hian an phal a maw ni? Ui zahpui awm em! Bawihte khaw maw IG ah engtin nge in dah kan en ve chhin teh ang. Eng zual i duh lo ai do dal zo chin lo mi nga tan nge en i tum? Aw en ve te pawh chak awm alawm bakah va comment a va hauh hrep a thu tha va hrilh te ka duh ve alawm. Ei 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 lal engzual tha lo i ti miah lo a nih kha, tha lo kan tih chu e kan follow ngai lo kan en duk duk ngai lo, tha lo kan tih chuan en loh mai tur, en tu nei lo en tunge camera hma in phel ruak reng paih ang, tha lo kan tia kan sawi sel a, kan hnam hmelma kan hnam ti mual pho tu in tia in en leh tho. Duh lo chuan en loh mai tur, hnam ti mual pho tu chu do dal ngam a en loh ngam mai tur, kan en duk duk chuan a ti tu te nen khan in en ang reng lehzual hre rawh chu chu va hauh ka duh comment ah mipui hma in hauh khan e ratha chhuah lo ka sil tawp ang che lehzual i hria em khang lang tha lo. En duk duk in ang reng nang pawh lo rin hi a nu leh pa ten phal ang mawni ti ve khang lang. I thian ten an lo inscran chu mur lai khan e i nu leh i pa te phalna hi i rawn.